Ole, voina chuan guitar lesson thar kan zir lenga. Voina kan zir tur chu K.Hmingan Duhaisam ti asakhap Perhdan kan enchin ni. Aki hi a standard ki chu A sharp ania mahse Capo nei lo tam takana mawangin G ki hian kan perh photang. Kina Capo ni na Perhdan kan soi le. Ama sabera chuan G hmanga C D G Perhdan chu E string a hian third fret ai metanga, A string a hian second fret a. Chuan E te a hian third fret ai metleang. Kha G ni yang. C chu A string a hian third fret ai metlenga. D string a hian second fret a. B string a hian first fret. Avain sweet ni na changin I perhlang. Aga C D chu D string hi open ni peranga. G string hi second fret ai metanga. B string hi third fret ai metanga. E te hi second fret ai metang. Chuan kaka D key ni ang. Ngay nom zia pui tur ropui kan zong lian chia ri le lian chia sak mel yang pel tra mi zia zai zia pian zia limit fup na an oron duam na pian pui tu chu nghe mo no lang. A chorus drum dan khachu down up down up down up down up down up down up down ni kana kalda zarang down up down up down down up down up down ni kana kalang kadu ai sam ve chu kadu ai sam ve chu Thin lâu na ca bút nụ boa Ka thin lung let la tu. A chorus po hi a verse drum dan khay nang reng awangin ka soi fia to lawanga. Chuan a to pa khan chu thil ti thei na nei tu chu ani ka du ai sam zok chu ti te khom leta. Khapo kha chorus perang chi khan kam per le mai don ni thil harom la. K.Hminga sakdan kia awlsam te Perhdan kha kan soil edon ni bar chord ain perdu ni chuanin A sharp hmanga D sharp hmanga F D sharp kha sang ania F kha aniam chuan awlsam te a hma kan soyang G ki thaw lak dan chuanin ka I lak le don chuanin Capo hi third fret ai vuang chuanin G key bukin a kal leng mang chia khan ma ngai na thon thu ngai nom zia pui tur kop pui kan zong di chia khan a kalang kha K.Hminga sakdan ki ni ama ka soi ka chu Capo nei lo te tan awlsam ve si ang khan karon soita a chorus po kha ama kan sakang thau khanin kan ti chuang le gang ai sam ve chu kadu ai sam ve chu a thin lâu na ka pu nu po ka thin lung let la tu. Ole khati zong khat tun chuma lesson kan zir thei chu ni se he lesson ni log pui na chete ta le lo nei ni chuan mi lo like in mi lo subscribe sak ve don ne.